Aw Sahmul phah thla ni thum nilaini kan lo thleng ve leh ta. Power and Electricity Minister Pu F Rodingliana chuan Mizorama Small Hydel Project SHP te chu tun dinhmun ang ringawt a enkawl a nih chuan a hma anga hluihlawn leh a hlauhawm avangin mimal enkawl tir outsource chu Mizoram tana hlawk hle tura a ngaihthu an ngaihthu a sawi. Pu F Rodingliana hian zpm pisa inkhawmah thu a sawi a. Mizoramah Hydel Project 23 siam tawh a ni a, chung zinga 11 chu hluihlawn a ni tawh tih a sawi a. SHP kan outsource tur hi department chuan Mizoram tan hlawk hle turah kan ngai. Outsource lo ta ila, tun dinhmun anga kan enkawl hi chuan a hma anga hluihlawn leh vek mai a hlauhawm a ni, a ti. SHP pasarih chu outsource turin outsource turin tender chhuah a nih tawh thu sawiin Minister chuan heng zinga project pathum phei chu kum rei tak ran loin a lo awm tawh a ni, a ti. Khawiva megawatt khat point bial panga, Teirei megawatt thum te, Kautlabung megawatt thum, Kawlbem megawatt li te chu department in an la enkawl zui dawn niin a sawi. Pu F. Rodingliana chuan Mizorama Small Hydel Project te chu a enkawlna leh thawktute hlawh kum tin a pun zel avangin enkawl zui zel chu Mizoram sorkar tan a hlawk loh thu a sawi a. Sorkar tan chuan tuna kan thutlukna anga kal hi a tha ber. Midang hnena hralh chhawng tur kan ni lova, kum 25 chhung atan keinin a hlawkna telin midang kan enkawl hawh tir dawn a ni zawk, a ti. Serlui B Hydel Project chungchang sawiin Pu Rodingliana chuan, Kan sorkar tirh khan chei thata hmalak dan kan ngaihtuah a, kan sorkar tan tirh khan chei thata hmalak dan tur ngaihtuah tur Special Investigation Team, SC pathum leh EE pahnih awmna kan din a, July ni 23 sang ni 24 khan a hmunah kalin an enfiah a, an report a a lan danin khawl leh assets hrang hrang chei that a ngai nasa hle tih a ni. Senso ngai kan chhut a. Cheng ve bel chhe 37 atanga 40 inkar vel a ngaih bakah kum hnih leh a chanve chhung khawl tih nun thei a ni dawn lo, a ti. Sorkar sum dinhmun avangin kawng dang ngaihtuah mai an rel niin a sawi. Aw tunlai chu social media inhnialna lian tak pakhat chu Lungleia Mizoram University din tur chungchanga thuin kawl kalh tak mai thuin chu eng emaw awm kha a ni a, opposition leader thusawi tih te. Chief Minister thusawi tih te khatiang kha a viral mek a ni a, hemi chungchangah hian Opposition Leader nge Chief Minister hian thu dik lo sawi zawk tih te social media in hnialna lian tak a awm luih luih a. Hemi chungchangah hian Higher and Technical Education Minister Doctor Vanlalthlana chuan zpm party pisa inkhawmah thu a sawi a, Mizoram State University Draft Bill chu Higher and Technical Education Minister hmasa Doctor R Lalthangliana hova siam a ni. Doctor R Lalthangliana hova siam a ni awm laia Aizawlah Mizoram State University dah tura duan a nih thu a sawi. Doctor Vanlalthlana chuan Opposition Leader Pu Lalchhandama Raltein Mizoram State University chungchanga Chief Minister chu dawt sawia a puh tih sawiin Kohhran Upa tal hi chuan Kohhran Upa dang dawt sawia a puh hma hian a hrechiangtu tur Kohhran Upa kha zawt hmasa sela a tha tur. Doctor A Lalthangliana hova draft bill kha siam a ni a, a ni awm lai ngeia Aizawl a dah tur a ti a ni, a ti. Doctor A Lalthangliana mla a nih leh tak avangin Opposition Leader tura an buai nia a lan thu sawiin Pu Vanlalthlana chuan, Pu Chhantea hian Doctor Thangtea hi han rawn zeuh se, dawt sawitu-ah a tang lo mai tur. An thawhhona a chhe nghal hle tih a chiang mai awm e, a ti. Chief Minister-in dawt a sawi lova, Opposition Leader-in chhim lam mipui tlawn nan thubel chian dawl lo a sawi zawk niin a sawi. Doctor Vanlalthlana chuan Mizoram Polytechnic Lunglei chungchang sawiin, MPL ram khin a niin khawiah nge mnf Minister Doctor Thangtea a awm? Kum 2021 a thutlukna siam a nih lai khan enge a tih? MPL a ram laili tak chan mai thei dinhmuna kan awm lai khan engvangin nge mnf sorkar kha a ngawih reng? MPL saw hrin lo fa pawh ni mai lovin diriam taka ngaihsak lo zirna hmuna chantirtu sorkar kha tunge? Lunglei mipui hnenah hian mnf te hian ngaihdam dil rawh se, a ti. Mnf sorkar laia college sakna atana sum chhuak chungchang sawiin Doctor Vanlalthlana chuan Aizawl North College, ban kawi leh bim kul, Mizoram Law College a sak dan tur ni lo lutuk a sak, Serchhip College sak chhe lutuk te a sawi lang a. Engvanga chhe em em nge a nih? Tunge sum tih chhuah a nih veleh a contractor ten hna an thawh hma hauva sum pe tur a ti thin, a ti a. Chu sorkar chu mipuiin an ninga an peih tak thu a sawi. Awle Doctor Vanlalthlana thusawi leh Pu Lalchhandama Ralte thusawi kan ngaithla ang a. Hetah hian tunge thu dik lo sawi zawk chu kan hre mai awm e. Ngaithlatuten ngaihdan kan siam ang a, comment lamah kan tarlang vek dawn nia. Mahni lawk khan Pu Lalchhandama Ralte, Leader of Opposition in Mizoram State University chungchanga mnf chhu inkhawmah kan Chief Minister dawt sawiah a rawn pu a. Hemi chungchang hi kan la thu tak khawp mai a, lo thei loin ka rawn ding chhuak ka ni. Kohhran upa tal hi chuan Kohhran upa dang dawt sawi a puh hma hian a hre chiangtu tur Kohhran upa tho kha han zawt hmasa sela tha tur a nia. Thu pakhat hlawm ka sawi tur chu kan Chief Minister tun hnaiah ni 20 chhoah khan a zin phei a, Lungleiah ni 20 November-ah Press Conference a nei a, thil a a then tan chuan lawmawm tak. Chutih lai chuan chhui chiana mak khawvelin mak a la tih tulh tulh tur. Democracy pawngsualna te, tin kan Assembly House a awm tak rorel na in privilege tih chhiatna lian tak mai ni 20 November ah khan a thleng a. Sorkar hmasain thui tak Mizoram State University a dinna tur atan hma a lo la tawh a, kan sorkar tir pawn kan han thukhawm a, Draft bill pawh a lo awm tawh a ni. Tin, August sanghnih August 29, 2023 khan Doctor A Lalthangliana khati laia Higher and Technical Education Minister hoin State University tur hi ngaihtuah ho a ni a, Aizawl-ah dah ni se tih a ni. Chu chu Mizoram State University chungchang kha a ni. Chumi hma chuan kan sawi duh hmasaka chu Mizoramah kan ram hruaitu tam tak, kan mi hmasa tam tak zingah hian chhim lam atang sawn mithiam tam tak an lo chhuak a. Kan Chief Minister hmasa te, Central Service tha tak tak te kan ram tan rohlu hi chhim lam atangin an lo chhuak a, bik takin Lunglei leh chhehvel an tam a ni. Mizoramin an advance na kan chhawr khawp mai. Lunglei leh a chhehvel chhim lamah sawn zirna in hmun pawimawh awm selangin Mizoram leh ram Zofate tan pawh kap eng tura a pawimawh dawn tih hi mnf pawh khan kan hmuh leh kan thlir a nih vangin chumi tur chuan khatih hun lai khan Mizoramah University pakhat Mizoram University MZU khu kan nei a. MZU Campus, Regional Campus kan neih theihna tur atan Southern Campus kan ti a. Chumi kan neih theihna tur atan chuan nasa takin mnf sorkar khan hma a la a ni. Chu chu engvangin nge mnf in kan ngaihtuah lo a kan hre lo ti zawng a rawn sawi kha engtianga sawi nge a ni tih ka hrethiam lo a. Kohhran upa tawngkam chhuak atan chuan a mawi lo viau a ni. Chu chu Zoram mipui ten kan hriat a ngaiin ka hria a. Sangni 23 inthlan hma khan hmun dangah Cluster of Colleges hmanga University din a nihna hmun danga mite zir chiang turin zin chhuah ni rawh se ti ten thuthlukna an siam tawh a. Khang thuthlukna kha Minister hriatpuina lo chuan a tih theih loh. Kan sorkar tir pawn e, hei tih thar leh ngai e an tia, ka hoin kan meeting a, an zin ta nghe nghe ni. Chu chu hre lo ang hlauh leh a zpm ina Aizawl a dah tum ngawr ngawr anga min bei a, min puh hi chu a dik lo a ni. Kan Chief Minister te, kan Higher Technical Minister te, Lunglei North bialtu mla, Higher and Technical Minister puitu ni bawk te khan hma an la nasa a. Central Ministry-ah Southern Campus kan nei a, chhim lamah Central hnuaia University peng khat. a awmna tur atan an ti a, chhim mipui pawh an lawm. Nasa takin kan bei. Khatih lai khan Pukpui mual veng ramah acres 300 zet a zau kha kan Revenue Minister te hmalakna zarah hianin land lease ah te pawh kan siam hman a, chung kan land lease ram zau taka pawh chu Mizoram University hnenah hei Southern Campus siamna tur ram pawh kan pe thei cheu a, a fel satin kan lo hlan thlap hman a ni. Kan sorkar khan Lungleiah zirna hmun tha University peng lian awm thei turin nasa takin hma a la a, a bei a ni. Amah chu Covid kaihhnawih avang khan Southern Campus tan theih tura awm mek tawh a kha. Post creation ah kha Central lamin eng emaw chen harsatna an siam avangin an ti mai thei lova, kan hotuten an zuk dil an zuk dil leh khanin self financing mahni in tuma theih turin eng emaw chen chu kan pe chiang a, nangmahniin eng emaw chen in tum a ngai a ni tiin Covid avanga Central sum harsatna leh khang thil avang khan kan duh ang vut vut khan kan tan thei lo. Chumi kan sawi chhan chu Chhim lama zirna in lian tha University campus kan neih theihna tur atana mnf khan hma nasa takin a la tih hi Zoram mipui hian an hriat hmasak ka duh a ni. Amaherawh chu kan tlan chhe bik lo, kan an sorkara Aizawla dah ni rawh se tih lo awm tawh a kha e. Tun kan dinhmunah chuan a tha nge kan tia kan han en ho a, bill kan pu lut a ni kap pha miah lo. Kan dinhmun en chuan amaherawh chu ngaihtuahna te a danglam thin. Hei LDC inziak tling tur hian a hma chuan pawl sawm a ngai a, khawvel kal zel thil ngaihtuahna lo awm zel a pawl 12 a ngai ta tlat mai. Thil hrang hrangah pawh sawi tur kan nei ang. Chutiang chuan mla hote kan inrawn khawm a, ngaihtuahna kan seng a, Lunglei lam atangin nat takin an rawn nawr a, sawlaiah Lunglei khawpuiah ruling mla pali kan nei a, ruling mla neih that zia te pawh rawn langin ka hria. Chutiang chuan Cabinet meeting kan neihna, Council of Ministers hoin meeting kan neihna ngaihtuahna kan seng a, inrawn chungin kan ti a ni. Kan Chief Minister va kal khan ama duhthuin a va puang pawp a ni lo a, Keimah hriatpuina in a Minister hriatpuina in Council of Ministers kan thut khawm a, kan thuthlukna ngeiin lunglei a dah turin a va ti ni. Chutiang boruak a kal lai chuan a thawnthu thenkhat pawh sawi a ngai. Enga tinge chung chu i sawi duah in ti mai thei. November ni 20 a Lungleia kan Chief Minister Pu Lalduhova Press Conference nei khanin Lunglei mipuite leh Zoram mipuite thu dik lo dawt kan ti ve teh ang tam tak a hrilh avangin Mipui tam tak te sawn mnf te hi chhim lama zirna in awm tur duh lo, chhim lam hmasawnna tur kawng dal tu anga an ngaih theih tur leh an huat theih turin thu dik lo a sawi avangin chu chu hai chhuah lipse tul ka ti a. Engvangin nge Mizoram State University hi din tura hma kan lak a, a lo lak tan dan a i hun indawt pawh i kan sawi teh ang. India ram zirna pumpui siam thatna turin National Education Policy an duang a, 2020 ah khan NEP 2020 tiin kan sawi thin a. India ram zirna hmasawnna tur atan a te ber atanga a lian ber thlenga kan kal dan tur kha India sorkarin a siam chhuak a. Chu chu state zawng zawng ten kan zawm tur, state zawng zawng ten chumi kal hmang ang leh chumi kaihhruaina kan kal a ngaih avangin chumi a inherremna tur atan chuan Mizoram State University hi din tul a lo ni ta a ni. RTPCR sawi hlek a a tang hru mai, han sawi ngun deuh a a phu dur dur mai khan State University chungchangah Thangthat an rawn duh a, hma an rawn la leh hi a awm viau tho a, amaherawh chu inrawn chungin ti rawh se. An inkar boruak hi a lang ta em ni aw ka tia, Pu Chhante hian Pu Thangte hi lo. rawn lo nge ni? An inkarah tun hnai ah an inthlang tur thawm vel hian harsatna a siam nge ka hre lo han rawn zauh sela chu Pu Thangtea'n chipchiar takin a lo hrilh thei tur a pawi khawp mai. Dawt sawi a, a puhtu zawkin dawt a sawi hi chu a zia lo tak zet a, hetiang hi chuan tih tawh loh ni sela ngun takin RTI te nen thil rawn zawt chiangin rawn ngaihven sela hmanhmawh thila rawn tih a hi a fuh lem lo e. Kan Chief Minister khan dawt a sawi lo tih hi Zoram mipui ten kan hriat atan ka rawn puang duh a ni. Tunah hian Mizoram University kan nei a, chu NEP 2020 ina a tih danah chuan kum 2035 a lo thlen hunah chuan tun ṭap kum sawmah chuan vawiin nia Mizoram College zawng zawng te Mizoram University hnuaia affiliate kan nia kan awm ang khu a ni thei tawh dawn lo va. Khulai khu research beihna tur te, thil dang tihna tur eng emaw anmahni constituent college te leh thil dang a ken baka chu khu khu tlemin a kal hrang dawn angin a lang a. Chuvang chuan kan college zawng zawng te inthlunkhawmna tur, an exam tur, an syllabus te siam a, result te pe a, degree te petu tura kha buatsaih a ngai ta a ni. Chu chu NEP 2020 in state sorkar te pawh a beiseina a nih avangin chu NEP 2020 chu kan sorkar lai kha a ni a. Chumi avang chuan kan sorkarin engtiangin nge chumi tan chuan hma a lo lak, engtiang angin nge kan kal chhoh tak tih te pawh hi kan hriat A tulin ka hria a, chumi kan hriat loh chuan vawilah hianin eng emaw tute thusawi emaw hianin a a ni ta a maw le, kan lo ti palh ang tih te pawh hi ka hlau khawp mai. Tin, hei Pu Chairman, a kan ngawi reng a zpm te min han bei tlawk tlawk a, kei phei chu social media hi ka en ngai tawh lo tluk a ni a, Facebook te hi en a tul ka ti lo a, kan hma lama hnathawh tur hi A tam lutuk a, en hman pawi kan ni lo, kan kal miah miah a, amaherawh chu dawt nen min rawn bei a, zawhna kan zawh let hi tul tain ka hria. Ngawih kan chuh rei ta bawk a, mnf party leh min rawn beitu a Assembly ah chuan kan Leader of Opposition Pu Chhantea te a College lampang enkawltu Pu Thangte pawh zawhna ka zawt let duh a ni. Mizoram State University siam a nih lai khan khawiah nge Pu Thangte kha awm tak? Engati nge Aizawl Headquarters a awm tura tih duan a nih lai awm lo ang hmiah Pu Chhante'n a rawn sawi chhuah ngam? Pu Chhantea'n dawt a sawi nge? Pu Thangtea'n Pu Chhantea dawt a hrilh zawk tih hi ka zawhna pakhatna a ni. Ni 30 July 2023 ah khanin mnf Pu Zoramthang kaihhruai Cabinet khan Higher and Technical Education hnuaia Task Force tena an rawn ngenna angin NEP 2020 duhdan ang hian Kan State University hi siam ve ngai a ni tih an rawn thlen a Cabinet ah. Cabinet chuan e ni e, kan State hian University nei ve ngai dawn alawm, chuvang chuan Higher and Technical Education Department hian hma lo la ula, University bill tur te lo draft ro tiin chu chu mnf Cabinet khan ni 31 July 2023 ah thu tlukna a siam a ni. Chumi den chhen chiah chuan ni 16 August 2023 ah khan Bill Drafting Committee kha a din ta a. Hma an la tan dawn a, Higher and Technical Minister Doctor Thangte ho pawhin vawi khat chu an thu a, an ti hman a. Thla hnih pawh tlin hmain eng emaw chen chu an han ti chho tan tihah khan Election October-ah puan chhoh a lo nih tak avang khanin kan sorkar khan kan en zui thui hlei thei ta lo va, chuvang chuanin sorkar thar a lo kal ta a. Ministry thara kan Minister-in mnf sorkar hmalakna kha a tha a hriain Mizoram State University kan neih hi tih mak maw ni tih hriain Drafting Committee te kha. Hna thawk chhunzawm rawh u, kal zel rawh u, tiin hma a lakpui a, amah ngei pawhin a thutpui a ni. A dang lehah chuan Mizoram Politic ah Polytechnic Lunglei saw saw ti khawp a chhia sawn a awm a, a ram laili tak mai chu in tunah court case a awm mek a ni. Sanghnih 21 khan Court in thuthlukna a rawn siam a, 2012 atanga inchiah tawh thuthlukna a siamah chuan helai ram hi ah khin a nih chungchangah sorkar a ngawih reng avangin a khingtute hian nei rawh se, chuti a nei rawh se pawn lo, a a luahmanah hian nuai 88 hi pe rawh se, sorkarin pe rawh se tiin thuthlukna a rawn siam a, 2022 a pek loh chuan college hi kalh ni rawh se a rawn ti a ni. Engvangin nge kha tih lai huna saw lampang tuna hmangaih thar thut te hian kha tih lai hun khan engvangin nge an ngawih reng? Thil dang a awm a ni lo maw? Mizoram Polytechnic Lunglei laili tak chan thei dinhmuna kan awm lai khan engvangin nge sorkar hmasa kha ngawih reng tih hi ka zawt let duh ni. Kan sorkara February thla January ah kan tan nghal a hna February ah High Court kan kal a, ni zaruk 86 in ngawih reng tawh vangin appeal kan phal lo a ti. Khin let kan tum pawn khin let pawh an phal tawh lo. Theitawp kan chhuah Supreme Court ah kan kal a tunah High Court a inchiah leh mek a ni. A tum tak tak tute chuan kan bei ngat ngat alawm. A hmangaihtu te zawk hi tute nge tih hi Zoram mipuite ka zawt let a ni. Chumi ang chuanin Drafting Committee chuan an ti chho map map a, Pu Lalduama kaihhruai Council of Minister hnenah chuan thil tul leh an ruahmanna te chu an thlen ta a, an draft Cabinet ah an vawm lut a. Tuai ngam tuai mam ngai lai te enfel ngai te an en a, an ti let leh a. Ni 22 thla 12 2024 ah khan Cabinet chuan pawmin nili March kumin 2025 khan Assembly ah bill rawn pu lutin kan pass ta a ni. Chumi an ni ka sawi kher kher na chhan chu Lungleia ni 20 a November a press conference ah kan Chief Minister khan eng nge a sawi tih kha a video kha lo en let ta ula. Mnf sorkar khan a bul kan tan ngei thui tak kan ti. Mahse Cabinet in a hmun hma tur siam leh engkim kha kan lo ti vek. He State University hi Aizawl a tih zawng zawng hi mnf tih sa vek kan chhunzawm a tiin Lunglei in an lo dil ngawih ngawih laiin mnf in an lo pass tawh sa kha a kan chhunzawm ta a tia. Mnf kha chuan draft stage ah kan lo a cabinet hian kan la ngaihtuah lo hrim hrim. Kan Chief Minister ama chairman na hnuaiah ngei tum hnih draft a lut a. Session a lut turin a hmun hma tur pawh engkim chiang taka lang kha Aizawl a dah tu dik tak kha an mahni an ni. Sawlai ngaihven ta thut, ngaihsak ta thut hi kan ni lo a, kan sorkar tir tangin kan um a, a hma tangin kan au tawh a, khatih hun lai khan mnf sorkar kha khawiah nge awm tih ka zawt let e. Lunglei mipuite hnenah pawh hian ngaihdam dil hi an ba khawpin ka hria. A dang lehah chuan term hmasa khan college sakna atan sum a lo chhuak thin. Rusa an tia college sakna tur atan hei kan hriat tam deuh chu Samagra tih hi nia. School ah chuan college ah chuan Rusa tunah chuan PM Usha tih a ni tawh a. Chumi tan chuan sum a rawn chhuak a. College ho ah a lut phei a, hna pawh an tan that hmain Tunge a vai vai a contractor te hnena sum pe tur a ti thin? Tunge minister hming hi ka zawt duh ni? Mnf te hian min chhang thei em? Zawhna kan zawt leh duh. Government Aizawl North College ah chuan a ban a kawi a, a bim a kul bawk a, kei ngeiin ka ko a, secretary te an rawn kal a, an report ah chuan a ni lo lam daih min chhang. Amaherawhchu a hmunah chiang sia college zirtirtu te saw lo zawt rawh u, a ban a kawi nge a bim a kul tih chu. Serchhip College ni sela a chunga far nasa lutuk a, false ceiling a dum vek, kan sorkar hnuah ka va tlawh tawh, dum vek mai ni. Mizoram Law College a sak dan tur ni lo lutukin an sa bawk a, Tu Minister hnuai sak nge tih hi mnf te ka zawt let a ni. Amaherawhchu chu Lunglei mipui leh chhe velah chuan mnf ten an lo dah tawh avangin an va ti a, nuihzat thlak deuh deuh te pawh awm a ni. A thusawi thenkhatah phei chuan bill ni tawh, act ni tawh, mnf siam bill leh act tawh te kha siam that leh turin kan Minister hnenah Kum thar session-ah amendment turin rawn ti turin ka hriat tir tawh a ti a ni. Ama sorkar hnuaia din ngei, ama ngei ina a chenna hnuai din ngei session-ah pawh House Leader a ning a kan pass ngei a kha nimin mai a nia, a theihnghilh der a. He lamah chuan zpm tih a ti maithei, saw lamah chuan mna tih a va ti leh daih a ni. Lunglei leh a chhevel mipuiin University headquarters nei ve an duh a, thahnem ngai taka an bei a, an ti a, an tuihalna kha va hriain chumi avang chuan an mla thenkhat pawn ban tum a, an innawr a, an bei avang khan a va kal a. E, kan lo en tha anga, a zir bingtute leh a tulte kan lo en anga, kan lo inrawn a, kan lo siam dawn nia, engtin emaw kan ti dawn nia tiin emaw va ngaithla tur a ni awm lai takin. Thu a sawi hmiah hmiah a, mnf ho tih vek kha nia, a va ti ringawt mai hi thu dik lo a sawi vangin vawiin Zoram mipuiin hei hi an hriat ka duh ni. Hna thawh tan hma a, hna thawh tak tak hma a, pawisa lo la duak duak tu contractor te leh a phalna pe tu lo va phone thin tu college lo va phone thin tu ha tunge tih hi Ka zawt let a ni. Sorkar hmasa hnuaiah school-ah electrification tih nia kan sorkar hnuah hna kha chhunzawm a ni. School zanhei chuangah electrification tih nia en lo zawng zawngah hian room khatah light pali te dah tur a nia, capping tih vek a ngai, a wire pawh khuh vek a ngai a, khatiang neuh neuh kha tih a ngai. Tuna hna chhe lutuk, capping pawh tih loh, wire pawh chhe lutuk, hei tu hnuai a tih nge, tu ruahmanna a tih nge, tunge thianpa pe tu tih hi sorkar hmasa ka zawt let a ni. Diet Saiha hostel hmahniah kan va tlawh a, tunah chuan Diet Saiha ai chuan a tha zawk hret tih hi kan tehna a ni tawh. Tunge satu? Saiha tute nge candidate atana Sanghnih 25 a hmangtu kha ka zawt let a ni. Ani ngei chuan chutah kan va kal a, a lo sawi a, tunge pawisa lak sak tih hi ka zawt duh ni. A dawt leh chuan kan sawi duh chu kan Chief Minister Press Conference ah khan kan University nei tura kha Cluster University tur sikul hrang hrang te pawh khawm, college hrang hrang te pawh khawm a zawm khawm a University siam tur a nia. Chu Cluster University, Cluster College tur te pawh kha a college te pawh kha mnf thlan a nia. A ti a ni. Aiz panga an thlanah khan Aizawlah pali an thlang a, Lungleiah pakhat an thlang tih kha Chief Minister khan a sawi ngei a ni. Hei sorkar a thlanna order tak tak chhuah phei chu la lum vet vet a nia. A order copy pawh kan keng a, hei tukin zingah kan lak chhuah tir a. University bill an sawina kha chuan a cluster turte pawh kha an sawi a, a tlangpui an siam a. Bill kan pass ni pawh khan a minister pawn a sawi a ni. Mahse, mnf in a a college tur te pawh a thlang vek a, a sawi order a kha Chief Minister in a sawi kha hei order chhuah ni chu ni sawm October 2025 a ni. Chief Minister in a sawi hma mnf ho order siam a tih hma ni 40 ah khan order hi chhuak chauh a. Chumi ah chuan hei a college awm tur te chu Government Aizawl West College tah hian School of Social Science a awm ang. Government Aizawl College leh IASE te hi a inkawp ang a, School of Humanities and Education a awm ang. Government Zirtir Residential Science College ah School of Science a awm ang. Government Hrangbana College ah School of Economics and Management a awm ang a, Mizoram Engineering College School of Engineering and Technology Lunglei ah hei hi a awm ve ang tih a nia. Khata. Government Lunglei College te Zebuana te thlan loh kha mnf tih vekah khan an puah hei a order a awm a ni. Daitsaiha Hostel sakna tur atan sawn sum tam tak sanction a ni a, sawti khawpa chhia chhuahtu saw tunge, tunge ruahmanna siam tih hi ka zawt let a ni e. Tin, Pu Chantea hnuaiah nia school te a lo kal chho a, Samagra Shiksha hnuai hian lehkhabu leina tam tak a awm a ni. Kum li chhunga a thianpa hnena nuai zanga 40 chuang lehkhabu supply na petu hi tunge? Tunge a thianpa chu? School tam tak satu kha a ni em tih hi ka zawt let duh ni. Lehkhabu supply nen thlenga an lo inpek dan hi enge ni ta ang tih hi ka zawt let e. Tin, an sawrkar khan Sports goods an lei a, bungrua an lei a, nuaih zanhnih chuang man te an lei a ni. Restricted tender vekin an ti a, a file ka la a, accounts khawih tawh thin ka ni, audit ti thin ka ni. Audit para angin ka inzawt, ka inchhang a keimah. Engvangin nge performance bank guarantee te kha a awm loh? Performance bank guarantee lem an siamah khan engatinge banker hming leh a supply tu hming te in an theih? Tu hnuai a ti nge tih hi ka zawt let a ni. Khatiang thil lem lutuka thil supply a kha ram veitu, ram hmangaihtu tih a ni thei em? Kan an sorkara football an rawn supply kan en a, football ah khan a bawmah cheng 870 tih kha maximum retail price a ni a, Cheng khat ti hian thai thla kau a, 1870 kha 1100 anga supply an tum a. Kan in phal lo a, ni khat chhungin nuai 30 leh tih sorkar sum kan save. Kan Chief Minister hian chawpchilhin dawt a sawi hnem lutuk tih ka sawi duh a ni. Vawiinah hian University chutianga March ni li-ah kan pass tawh avang khan kan Higher and Technical Education Minister hovin chak takin hma an la a, a buaipuitu task force deuh te an siam a, Higher and Technical Education Commissioner hovin a tul bik an siam a, a hmun hma tur te pawh hemi a college han thlan bik an notify tak ang zawng zawng te pawh hi Kan Minister pawh hian a tlawh vek tawh a, tin a thut hmun tur pawh hi nakinah House ah an sawi thusawi hi tlem ka chhiar chhuak dawn a ni. Chumi ang te pawh chu Minister pawh hian a tlawh tawh a ni. Tunah hian Luangmual West ah Government Aizawl West College hmun tur an pek bulah khuan Geology and Mining ram thin a khu. Geology and Mining hi industry ah sawn chho va, khu hmun khu University headquarters hmun tur atan sorkar hian a ti fel tawh a. Amaherawhchu chu an la insip fel lo va, a behchhan tur Government Aizawl West College pawh building sak mek a nih vangin University lo bun lai lawkna turin Sawlai sikul pawl kawna Government Aizawl College building hlui an chhuahsan tawh saw sawrkarin a thlang fel tawh a, Government Aizawl College bungrua te pawh insipin an tih mek lai leh Chief Minister in ni 20 nia Lungleiah headquarters a puan thut lai pawh khan an lo hnatlang mup mup nia mawle. An hre lo reng reng a ni. Official pakhat ban an hre lo a, Minister pui pawh an hre lo nge a ni. LADC campaign kal pah khan a kal pah mai mai zawk nge pawh hriat tawh lo a ni. A dang pawh sawi tur awm, tu ruahmanna hnuai a tih nge min chhang turin ka duh a ni. A dang leh ka zawt leh dawn. Sorkar hmasa hnuaiah khan zirtirtu 650 chuang a chiah chiah phei chu RTI ah te pawh awm sawi tur a awm. A dam zawkin kan ti nge 650 chuang. Advertisement tel lo a la tu te hian chhunzawm zel an tum em? Zoram thalai min chhan sak turin ka ngen a ni. Nu leh pa te Theihtawpa an fate lehkha zirtira thingtlang atang khawppuia zir tura an tana theihtawp chhuah thin tute an ti beidawng leh dawn em tih hi ka zawt let duh a ni. Dan hmangin kan la e an ti a, 2015 ah. Thutlukna siam a ni. Sangni 19 ah sorkar hmasa khan rules thar an siam a, an paih bo leh vek a. Sangni 15 dan kha a la beh chhan tang tangna chhan hi eng nge? A thusawi ngei pawh ka en a, a Nehemia tih te rawn sawi a, a tunhnai mi ni lo, a hma mi leh zawk kha nia. FCAA chungchang a sawi te, Pathian thu a rawn sawi a, hrem tlak a ni tih thu te a diak diak chuan ka sawi lo vang. Amaherawh chu tuna zirtirtu kan lak dan nen chuan a inang lo tawh khawp mai. Advertisement kal tlang thlap thlapin kan la a, thalai tam tak beidawng a awm te khan kawl eng an rawn hmu ta a, chutiang chuan kan bei a ni. Pathian reng leh kan ram tan ti chung siin mnf leh kan chhungte tan an la ti chhunzawm dawn em tih hi ka zawt let duh a ni. Term hmasa khan Pu Ziran a saw lamah sawn lemang kan der a ni hetia LADC chungchang chhim lampang chungchang a sawi a, Congress a sawina a ni. Chungte nen chuan tunah hian lemang dertute nen an thawk mek a. Eng angin nge an support thut theih? Khati khawpa house ah lemang kan der a nih kha tia a video kha lo en rawh u. Mnf khan sorkar lai nih an nui ham ham a ni. Khatianga lemang dertu an hmuh hniam te nen tunah hian an thawk ho leh mek a. Singni sanga chauh min petu te, lemang min dertu te tho kha An ni tih an inhria, an thawk ho a ni mahna. Chutiang chuan he thil hi kan Chief Minister hian lemchan thiam Amitabh a nen khan inkawm ngei ti ru, ngaihtuah zui peih te tan kan ti a ni. Chutiang chuan kan sawi leh ange. Tuna nili March 2025 ah khan bill kan sawi ho ni khan engtin nge an sawi? Amah Pu Duama ngeiin a a sawi hei a Pu Chhan Pu Chhante hian a phuah chawp aniang an tih ka hlau deuh va chuvang chuan hei Assembly proceeding ninga March 2025 kan thusawi zawng zawk hi Assembly ah khuan record a nia, ziah chhuah vek a, publish thin a nia. Assembly proceeding zawng zawng tunah hian hei ka dil a, khami nia mla zawng zawng in an thusawi, mla 15 te leh Higher and Technical Minister in a a khaikhawmna zawng zawng velah in bulah ka rawn keng a ni. Ka thusawi hi thu dik ka sawi tih hi ka sawi nawn duh a ni. Chumi nia chuan kan la tawi ange a sawi zingah heng zawng zawng hi mnf ho tih vek titu Pu Lalduama hian enge a sawi? A sawiah chuan Draft Bill hi Council of Minister in lo thlirin a tuam a tuai mam ngai te a tuai mam a, chu amah ngeiin a Council of Minister ten an lo thlir an tuai mam thu te sawi a, a hmun turah pawh a hmanhmawh thlak tawh si a. Luangmual West Aizawl Government Chawchhung High School thlang Sericulture ramah Government Aizawl West College dah tum a ni a, a bula Geology and Mining te hi Industry ah lawi chho mai se, Mizoram State University hi dah ta mai ila an tih thu leh hmalakna pawh eng emaw chen an kalpui tawh thu amah Pu Lalduama hian a sawi a ni. Lunglei a Pu Lalduama ni lo, House chhunga thusawitu Lalduama, Chief Minister thusawi ni chu chu. Solomon lem an at der leh dawn em tih hi ka zawt leh duh ni. LADC mipuite hian lem ang min dertute hi vote kan ba em? Development a kan hniam chhanah tute nge mawhphurtu tih hi lo ngaihtuah turin ka ngen duh a, lem ang dertute hi vote leh kher a tul em, an phu em tih hi Salam mipuite ka zawt tel bawk a ni. Mnf in kan sorkar chhungin thil tam tak kan ti an tia, an ti reng, an ti lo kan ti lo. Sorkar hmasa min sawisel vak vak a an ti a, an thil sawi, an thil tih chin kha kan sawi ni mai. Tunah kan hma lah nan rawn sawisel a, a in hun laiin ti hian in ti ve bawk alawm kan ti an haw em em a. Sorkar hmasa an sawisel vak vak an tia, sorkar lai an sawisel ve tho tho sia an ni pawn. An hun lai khan eng nge min pek? Chak kan inti em em a, sorkar hmasa khan kum 2019 atanga 23 inkarah khan High and Technical Education, hei kan official ten a min lakkhawm sak ania keimahna ka phuah chawp a ni lo. College tih changtlungna atan Vaibel che 37.65 an hai chhuak a. Zpm a rawn sawrkar hnu kum hnih pawh tling loah Vaibel che 122 chuang kan hai chhuak tawh. Mahni insawi chhuah hi kan thiam lo a. Han in fak te kan thiam lo a, amaherawh chu mipui te hian an hre chhuak tial tial dawn. Tunge sorkar chak zawk chu hriat dawn? Kha session hma khan February thla ah khan a ni hetah chuan Lunglei lama kan mla te, Champhai lama kan mla te, mla hrang hrang te hian Mizoram State University hi chu a kan district capital ah awm rawh se tiin an inchuh ve nak ngk a. Chumi vang chuan kan Higher and Technical Education Minister hian khang ang te kha lengah a sawm a, February ni 12 vel ni maithei a ni chiah ka chiang ta lo. Higher and Technical Minister office ah an leng a, inchuh han ti ila mahni bial tana sawi ho khan a han sawi khawm a. Education Minister chuan tun tum University kan dinna turah hian hmun dang hi a rem lo a ni. Hei chutiang khatiangin cluster of college tur a ni a, pawhkhawm tur a nih avangin a college panga tal te awm a ngai a, hei a nei tam ber pawh lunglei hian pahnih in nei sia a thei lo a ni tih te kawng hrang hrang a theih lohna a sawi zinga point pahnih kan chhiar leh teh. Education Minister sawi chu University reng University reng reng hi State pawn atanga kal pawh awlsam nih te a ngai a, external member te leh visitors te tan kal awlsam airport atanga hla lo kal zung zung theihna kan mamawh thin thu a sawi a ni. Tin, a dawt leh chuan eng nge sawi belh leh ah chuanin kan Higher and Technical Education Minister chuan University din tur hian college panga nei a ngai a, state sorkarin a pawhkhawm theih turin college lian a ngai bawk si a, Lungleiah chuan college pahnih kan nei a, chutih lai chuan Aizawl chuan panga bawr kan nei a, remchang zawkna leh loh theih lohna avangin Aizawlah Mizoram State University Headquarters kan dah ta a ni, a ti. Ka hun inpek a zo, ka inpek ve a zo tan a, ka tui lutuk ang tih pawh hlauhawm. Zawhna inzawh thui hi a tum loh thleng thleng kan inzawt ang tih hlauhawm e. Nakin a inthlang leh tur kan nia, khek chin te pawh kan nei a ngai a, session a kan sawi tur te pawh kan khek a ngai a, a document kawltu kan ni tawh sia, kan duh tawk hri nge. Ngaihtuahna la awm ta chu zpm sorkar loin mnf lo sorkar ta sela tih kha zawhna a rawn awm leh a, thalai tam tak an beidawng chhunzawm leh dawn a ni. Hna chungchangah school ringawt ta pawh zasarih dawnin advertisement tel loin hna an lo hmuh theih chuan department dangah eng angin nge hma lak a ni ang tih Ngaihtuah pawh hriam khawpin kan tawng a nih kha. Sorkar leh ta sela thalai beidawng inzan nge awm ang? Nu leh pa rilruna inzan nge awm ang? Sorkar hnathawk ten entikah nge hlawh an lak ve ang? Tuna thla tira a tam thei ang berina an lak ang hi an chhunzawm zel ang em tih hi zawhna a lo awm leh a. Health care ba damlo te Phai an kal leh lo hun tawh a, sum an nei si lo, hetah an lo pe tawh lak lo si, sorkarin a rulh sak thei bawk si lo, a rawn chhuak thei bawk si lo. Khang hreawm tuar kha sorkar leh ta sila eng angin nge an awm ang tih hi. Khati zat ba kan han pe thei ringawt te pawh kha sorkar chak nihna chu ni, mipuite nat ruala na sorkar nihna a ni. A hmaa an mla te leh chhim mipui pawh an rawn dil ngawt mawlh a, a theih loh, a theih loh ti char char tu chu Vawiina zpm sorkar hi an ni. A thei lo te zawng zawng sawitu zpm sorkar ni. Mnf kan sorkar tawh lo khatai hunah khan eng a tinge mnf hi a chhia leh a chhia min la pu char char le? Mawhphurhna la ngam lo Chief Minister a ni. Chumi ni chuan hei tun tumah nuihzatthlak drama te tih lah a mawi lo angem ka hre lo. Engvangin nge Pu Lalduama khan Lunglei kha puan thut tak le? Tia sawikhawmna thenkhatah chuan Dampa bial by election ah khan an han tla thut an beisei lo lutuk a, an chi ai an panic nasa lutuk a. Mu leh mal pawh nei ropui an rel hlei thei lo a. Khati lai den chhen khan an mla Lunglei lampang pali te intel khawm khan leh tu tu emaw khan an lo nawr a, an lo bei nasa a, a then in banah an lo vau deuh bawk si a. Chutiang vel lah Pu TBC te lo bang deuh vei bawk hmel. Ngaihtuahna fim an hmang lo a ni tih hi a lang reng a ni. A nih leh University bill kan sawi lai khan nakinah a proceeding hi in la hmuh turin an mipuiah an la pho chhuak dawn a ni. Zpm mla khuti zat khuan thua 27 kan nei. Chung zingah chuan Lunglei khawpui tang pawn mla pali an tling. Chung zingah chuan University bill kan sawi ni khan Lungleiah dah ni ngei lo se tih pakhat mah an awm lo. Min bei min bei a, zpm chu a sawi lo ang a awm tih te kan sawi angin kan awm nasa lutuk ai kal kan ti tawp ang kan te kan ti tawp hei te hi kum 30 40 dawn an tih thei tawh loh kan ti a ni. Min rawn bei leh hunah zawhna ka zawt let duh a rawn sawi leh ang, helai kalkhawm te pawhin i zawt let ang u. Eng danglamna nge siam in tum? Zpm sorkar heti hian heti hian rawn ti lo hian eng danglamna nge siam in tum tih hi zpm hmalakna bakah hian eng nge kal in tum nge zpm kal dan hi tha in tia sawisel turin rawn zawng deuh mai mai chauh tih hi lo zawt let rawh u. A thar sawi tur hi nei lo reng reng sum kan sem leh dawn, nuai thum kan sem kha kan chhumzawm leh ang tih vel. Power chungchanga thil thu thar an nei tawh em? Turaw Pu Maro. Power chungchanga thu thar sawi tur an nei em? Zirna chungchanga thu thar sawi tur an nei em? Kawng chungchanga thu thar sawi tur an nei em? Kawng a chhe tih a kawh kha a ni mai. Sorkar ila chu heti hian heti hian ruahmanna kan siam e tih tur hi an nei lo reng reng. Thil tha tiin intihsiak ila. A tih dan tur i sawi la, i in um ang u. Vawiin nia thui deuh a kal tawh hnuah zpm sorkar a chi ai lai a panic laiin ka bang dawn ka bang dawn an ti leh si. Hmangaihna mak tak a ni em ka ti a ni. Chumi nia chuan an mla zinga pakhat chuan an hming pawh ka ziak vek a ka sawi lovang, kan thiante hming han sawi em chu tha lo ve. State University hmun tura buaina awm a rin loh thu te leh Bill Aizawlah dah a thawp thu Lunglei mla ngeiin House ah a sawi a ni. Tin chu chang a ni lo. Kan Minister zinga pakhat kha min he thu sawi ve leh Lunglei mla pakhat vek chuan ti hian a sawi a. Higher and Technical Education Minister hmalakna fakin vawiin State University Bill kan han sawi ho thei ta hi. House a awm taka kan thut ve laiin he bil Aizawl headquarters neia Mizoram State University kan neih hi pass a ni ta hi a pass tute zingah kan tel hi sawi nuam kan la ti ang an ti. Khami nia Mizoram State University bil sawi kha a pass tu nih kha an inchhuang khawp a, Aizawl headquarters a nei ang tih kha inziak kulh sia sawi nuam an ti a, mahse Hotupa berin Lunglei a kan sawn dawn ti leh thut mai sia, a va han mang an thlak em, eng ang rorelna ber nge maw kan hmachhawn mek le tih hi ka rilru a awm a ni. A dik tak chuan khami ni zawkah sawi ho ah khanin Lunglei ah awm zawk rawh se tia sawitu kha opposition bench tang zawkin Lunglei a awm tura kartu khami ni pawn opposition bench atangin a ni zawk a ni. Debate te pawh kan cho ka ti thin. Party a kan luh ve hma ah ram kha ka lo vei ve bawk sia. Congress sorkar lai khan ka Facebook page ah keimah mal tawp mai khan. Sorkar lai kha open debate ah ka cho pek a, ka post pawh ka la paih duh lo. Kan sorkar tir pawn min rawn la zawt a pakhatin en leh ru ka tia a link ka la pe a. NLUP leh kan GSDP inlaichinna NLUP vangin kan GDP, kan GSDP hi a thang tih kha hotupa berin a sawi sia. Debate puiah ka cho a, chip chiar takin ka tal tun thleng chuan a la ngawi hrih chu ni. Ai, intial buai buai ang u, inbei buai buai ang u ka ti ni lo. Kan in sawisel a kan ti ni chuan a tih dan tha tur nen, a kal dan tha nen i insawi ang u. Zpm te kan campaign kha lo en hren rawh video. A video ah khan kan sorkar hmasa ten heti chen min hruai tawh thil tha tam tak chu min pe. Amaherawhchu kan thlen chin a ni si tiin kan sawi thin. Thil tha lo a engmah an ti lo, engmah min pe lo tih hi kan sawi ngai ka hre lo. Kan fimkhur lutuk, sorkar hmasa te khan hall te min pe a, airport te a thil tam tak min pe alawm. An buaipui hun leh tha pawh an seng a ni. Amaherawhchu state dang nena kan inkhai khenin hei hi kan dinhmun a ni si. Chuvang chuan mipui ten hei ai sang hi kan phu ni tiin kan au thin a ni. Chumi ai sang zawka indah tumin zpm ten kan theih tawp kan chhuah a, kan thiam ang tawkin hma kan la a, min rawn bei eng ang pawh ni sela a ai chhan hriat loh chuan zpm te hi kan tih dan hi a tha ber ri a ni. Ruling zpm mla pakhat te mah hian Lungleiah dah ni rawh se an ti lo. A theih loh college panga tal awm lo chuan hmun dangah dah theih loh ti tlang tlang tute kha zpm mla te an minister te an ni. Enga ti nge vawiin nia khang zo zawk kha mnf tiam in an puh leh ringawt mai nia. Tlawng vuak a mat dap ang a ni an tir deuh kha a ni. A intuha lo lutuk a ni. Vawiinah hian kan chief minister hi a mak em em a ka hriat chu. Engati nge hetiang ang hi a ngaihtuahna dictatorial power kan ti dawn nge? Kim Jong Un chu a ni dawn nge pawh hre tawh lo va. Mizoram rorelna in zahawmna Assembly House ah lungrual takin kan pass a, a bawhzuina kal mek a, a taka la function hma hmain ama ho cabinet a vawiin hi an rel, ama ho session a kan pass ngei chu ama vekin a an chhiat leh tawp mai a. A mak a ni. Kan pu ti hi ni ta se an sawi sel nasa dawn em aw ka ti. A Council of Ministers te nen sawi hovin emaw, Official a buapuitute nen a sawi hovin emaw, ngun thluk takin kan ram kal zel tur thlirin ngaihtuahna fim, pressure avang ni lovin ngaihtuahna fim hmang seng. Kan Chief Minister hian a ti duh angin tih ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan he mi chungchangah hian a mang ang nasa frustrate ina a puanah khan a puanna a hnua zpm Southern Headquarters thuchhuahah phei chuan LMC leh mla inthlana an hneh vek avanga an thabarulna angin University kha an sawi a ni. Ka duh tawk dawn. Ka zawhna hnuhnung berah chuan a Pu Chhantea kan zawh ni ta sila. Mnf Senior Vice President Pu Thangtea hi Leader of Opposition atan i kian dawn em tih kha Ka zawt a ni e, ka lawm e. Chhim lampang hi kan hmangaih tak tak in chuan an dil nasat lai khan i dah ang u, mla pawh kan pass pui chak lutuk. Chhim lampangah zirna in tha awm hi mla pawn kan duhpui a ni. Engati nge an rawn dil laia phal lova eng phiar atanga vawiin nia an dil kal thui zel a kal thui zel a. Ni te, thla ruk, thla sarih a kal tak a, min an theihnghilh tawh maw tia mna tih vek atia kan pu leh mai. Hei hi erawh ka ngen duh. Higher and Technical Education thluak la fim tak kan nei. Siam that hna thawk turin ka phutin ka ngen a ni. Heti mai maia Dictatorial power emaw sawi ho na mumal awm lova ram lu berin a puan thut hi a bawh zui dawn nge? House ah amah ngeiin college panga a awm lo lo ah chuan theih loh, airport hnaiah lo chuan a remchang lo a tina a ding reng dawn. Kan ram education siam a tur atan thluak hmang nasa taka nasa taka beitu hian a thluak fim anga hmang thei lo anih chuan kei chu ka chawl ang a ti ngam dawn em? Vawiin nia Human Resources Development Centre lian ber, mihring chher puitlina tura centre lian ber, political ball a siam tum a, vawiin nia tute maw intih lawmna mai mai inpek chi ni lo, ngaihtuahna fim nen hmanna tur a nih laia engemaw tu pa thawh fu thuk a sawi thut a, University te inpek chi ni lo. University chu ngaihtuahna fim nen research base a uluk taka tia pek tur a ni a, chhim lamah sawn kan dah duh a nih chuan haw u, kan Chief Minister pawh hian lo hria se, kan Education Minister pawh lo hria se ka duh a chu kan pass tawh amendment siam a House ah rawn pharh lovin kan duhsak tak zet a nih chuan kum thar budget ah hian Southern Headquarters a awm tur University bill hi rawn bul rawh se kan lo pass pui ang. Vawiina mi ta chhuhsak tawh ni awm taka lehlam lehlam intih thinrim tumna social site ah phei chuan an inhnial luih luih a, reilo te ah hian chhim leh hmar boruak te awm leh thar ang tih ka hlau a ni. Kan Chief Minister hian sim tawh se ka duh a awm a ni. Sir Suri tlangah Dampak bial by-election campaign a kal a, Chakma leh Mizo inkarah intih thinrim tum a, mnf te huat tir tumin thu tul lo belhchian dawl lo a sawi a, ECI a insawifiah ngaih phah a. Mahse, a sim dawn emaw kan ti a sim lo. Chhim lam mipui ten mnf an huat theihna tur thu dik lo a va sawi leh duh hi kan Chief Minister hi hetiang thu belhchian dawn lo hi sawi tawh suh se tiin vawiin hian a damdawi awm thei tur chu kan Higher and Technical Education Minister hian ngaihtuahna fim nen hetiang ang teh thut a University sawpkual Sisawi, a thawktute pawh vawinia pawh 71 sanction pawh siam tawh a ni a, pawh 21 fee lo phalna pek a ni tawh a, engkim ruahman a kal mek laiin hna te pawh an dil a, Vice Chancellor tur pawh Search Committee a kal tawh laiin chung chuan Aizawl Headquarters tur a ngaih laiin vawiin nia a bau chan thut mai hian thil hi a buai vek a, a chhuan mang rorel a ni. Khawngaih takin Education. Zirna in University hi politicize lo turin zpm sorkar ka ngen a, kan ram rohlu kan University nei chhun tur politics ball ah thaba sut nan mai mai pe lo turin kan duh a kan hmangaih a nih chuan kan ram kal zel tur thlir a a tha ber dawn chuan lunglei a dah turin phur takin kan thlawp thei. Amah chu vawiin ni kan kal dan hi zawng a tha lo a ni tih hria ngaihtuahna fim hmang turin kan sorkar ka phut a ni, ka lawm e.